rei tak kan chol hnuwa zan ina itan chauh ti Mizo love story M.Lusei Palian zia ngai nom tak mai chu kan ron da le do na pasal tha thon tu Chhiartu hi awang ang reng via wa chu wanga han chol de wang kan ni a ama ero chu he thon thui kan han da photanga kan da zo meu chuan Chhiartu alo le thwai tura ngai ila kan subscriber 10 khongai takin min lo ngai thak sak le cheu ula like share le comment te min lo pek sak le cheu turin kan han ngen bok chewani e itan chauh Ziaktu.M.Lusei Palian Vau thla chu nulamani a puma te in chu mikhwal pakhat hian aron ki kau tleirol aya u shet nula lanau panglam hian kongka churon hongin engei du puma ya te inani em oni e enge ni ta chu mikhwal tlangwal le nula lanau pang tak mit chu a in tong che a soi thiam hlei theilo hian chu nula lanau pang tak chu enge mati hian a oma amala chuan makhia ti em a hei in mikhwal tur kania e karon lu thei tu angem ka bek hiarit viau to a ui ha lo lu ro apa chu kan phone ange o mikhwal kan nei tur a soi mia lo min ring helani chuan idu dui phone theyang chu mikhwal pa chu awange omreu ve ma se adik apa khan mikhwal an nei tur tho soi mia lo reng ani hello pa I hei mikhwal pakhat aron kala ani mo engmai soi si lova e o le ron ho har su o pushwaya ni em wai vanlal shwaya ka ni e ma se mami min pu su nge putar ka angem ni shati chuan angei hle a tong kam chu angei tat ma se chu pa tong kam chu adam fia thar maya angai nat zong tak turani mami kanilo ipate chu khongen kala hwanan kala kanron hodon chati a chhuat no lai chu a chun zom le ngala ma se alai hui mai a in che thiam lo em le ngala mikhwal pa chu a bek bula chuan a helmet kengin al thu a khonga in ka mai ka lo phi theyangem ka mi the thip lutuka ui ole ka boy lutuka ibe khi mikhwal ruma kalowada ange o irila chamem thingpui kalo lumang kalom ngotang mikhwal pa chu a mai phi tur chuan bathroom lama pana aron chwa chuan towelin ain shufaya shati chuan mikhwal room lam chu alo koka a shethiam anyang abu nguta apa khan an lecture thar tur apate te mel shat ania ati laya a soi lai vel kha a she chuak le a ma se lecturer tur chuan lanau pangve dewin a she boxi chuti lai tak chuan mikhwal pa room atang chuan zai thom malo chuaka tu saknge a shelova ma se a hla thu chu amakati deu keima chau himin mangai la ti velani an ngai thachianga kalo lengang ti vel te ni nuai na she boxi mikhwal pa chu aron chuaka akor hak lai thaka ain phi fai boka alang tharsar maya alo mel thaphian mai lichin khan alo en chiang lo mai ni in a shele si lela mahoya leya chwa vak ringot mai ni ka thom no chen khat sumo karon thona lo wala mangaya iming min chil si lo mami ti khai du box si lo ka Chhangte chuan ma shat min ti ole min u mai ta che I she em athu soilai chuan ma shati chu amita tak amela alai che zota karen hian aman zok ni hian a sia o I sumo lo thana la hun lova apa te pon lo thleng chep oi ha aso liam man kati mikhwal pa chuan gas chu off atuma ma shati lo tlan phei ve che a chhuat no la ro si lo nen aron tleng thlu pheya shwaya gas off zo cha chuan ma shati ron tlu chu ain so na angti hlawin akonga alo mana anin herkwal dun mopa chhuat na la chuan shwaya po chu ain veng theilo an tuduna shwaya chu anwai zo ka ani athum toka glass tile hi ahu hian anal e matin ni ma shati chuan shwaya aron bo beta a outdoor twara shwaya chuan a mui chu han hupa maite anin mel dun ta anin kara hian enge mo chu la nge yang
an chen oma Marcia ti chian nu rin sangi chu mun phia kengin a ron tlan luta shwayan Marcia ti hmui chu alo hupit boxi shwaya kuta chuan a ron hlap vaka ui Marcia ina em hepa hian engtin nge ti che ala vomol mola an pani chuan an thoduna Marcia ti chuan rin sangi chu alo danga rin chuan makti mel takin alo ena zo na mit meng nen amel ha a shwaya chu alo la mel rum raps shwaya chu in beng fai thuaka arngal deuh hi in khwa hian an tamani mo Marcia tin thil omzia an shil chuan an nui dun kya a an nui ring phian si thingpui chu an siama shwaya chu an vaena alo om ta haulo pona chuan a bike chu lo chu fai mola hei I thingpui ka siamania lo inro I Chhiarnu khan mun phya khada phut se hoipo rin sangi chuan oi ha a mun phya kha lo la hum reng ni in ada ngal sok soka ka ti pal o I karon mu dan chuan englo I in chunga chuan an lu thota a thingpui chu an indon che a motor aron ri a Marcia ti nu le apa te chu an lo thleng ta a shwaya chu an ron chibaya chuti lai chuan rin sangi le Marcia ti chu an lo in sik dun vaka pumangaya chuan nangma hi mo puwan la shwaya chu lo in chibaila hei hi kanu pui thang kimi ani a nukim ti ini ko mai don nia ole a min pu su tlangwal laya in pu chu zong pikimi chuan ka hmu to hnuiwa ang vele Marcia ti po in chu ani angai thwa a hmu to hnuani chiang mai chu cha chu ani ma se khoya nge engtiangin nge she chuak thei si lo shwaya chuan an thing tlem ron phur ho chu alo hlang thla a tin vok cho tur chang el tlem an ron phur ho a o kan lo ti mai don a lom lo khoi du su engmani hleinem vok engzan ngin neya hei pahni chu kan han nei ve chu anya apui hi kan nei ve a pakhat so chu atil kan lak tira mama lo ho huna kan la talang chu pikimi chuan ati a in chunga an lu nu chuan shwaya chuan ka bek sumo a karon thon chena ka phur zo vek thei si lo sumo driver khan iron ngai ven don nia ati a ani sumo le eng sumo zok nge o Four brothers ti ni in kashia a chat lau chu khula in kho nei tu ten nia kan phone nga lange ron phur phei se a thapia nang puma chuan ati a phone la a be nga la karin ai ron thleng chhoma a ka le pe khi sikul lu chau ni in kashia a ni e ani vyau mai sikul chan ma hian in lua tur te ti fel masaka nak tuk le hian aizola ka chuk le anga ka bungrua te ka zuk lamanga chuan sikul chan ni khian joining report ka pe nga lang chu ka ti a alom om hlau chu ima che amian sun tak kha kum thum ma oma voi khat che amel ka mu ve a chol ala reng maya nau pangponan tuar khop mai awamak ve ma se he tiang hi kan hun pui lama hian lamtang an nga zek zelania an nui hota a rin sangi chuan Marcia ti nen a chuan ka ho phe mai don o alo ti a akal ngala akal liam chep ti chuan shwaya chuan mun phia hi rin sangi lo let le a khoi nukimi lam hoi chuan ale chwa waka Marcia ti alo nui char nukimi chuan eng tak chu in lo ti ni mo an ngoi chapa shwaya chuan arngal deuh hi in khwa hian an la omani ome alo ti zewa pikimi te nu pa chuan an she thiam lo hle a boi eng thil nge thlenga rin sangi chuan soisu oi ha ka ho o pikimi chuan a she chak tela a fanu chu a zot ta a thil omzia an sha chuan isikul naw pang tur te alom ilavo ve don nia a that hlau chu Marcia ti avamil pa a Marcia ti chuan ale lo chwa khum zawa pikimi chuan alo muhman tlat puma achu an khowisi vice president ania an party opposition an ni awangani opposition chu ni lo che thil ti thei tak tur ani rengani shwaya bungrua te chu Marcia ti le puma achuan an zuklam puya Marcia ti chuan bungrua nga zek mai atiril ru a asoi chuak lem lawa in naite an mi awangin an re lem lawa pikimite nupa an in bual zawa an in bual chungin kota an thing tumda chu shwaya chuan lo atuma Marcia a mya lo boi
aron chia khum le a sheipui min lo pete a engei ti don helai thing tum hi ka in bol man ka lo ekange exar la ka ngai chen khatin min bo thluk lain a thenin min vomol mol box si a thing e kherangai lo kan nga mai ti pa chuan le lama hoya a mela a en ngam to thlot lovani sheipui chu eklo mai ro apatin min ha wang kudama son om karing thing e wang mai in haute chu a shwai chu kudama chuan luta sheipui chu awa muve maya thing chu a ektana akorluma phela aban puan vel chu asek ve hle a tlangwal sachalam in khai thizai ani ve shim bokani a thing chu a e anuam chi alo ni le zel nen a ek thiam kher mai ma sha ti chuan alo mel venga pikimi in bwa zo chu aron chhuak nga la engti ziange thingte lo e vak mai ni boi tinge thingte lo e tir nangni pani hi engti ziange ma sha ti chuan a chan ma in shwaya chuan thing hi e zo vek lo chuan so e ve lawang min tia alo ti tlat ma sha ti lai lut tuk mit meng chu mu nom thamani shwaya chuan awamel vak nge ma sha ti chuan khodanga hoi ngal anula chuan mu mai ne hi atum lo burmaya adik anin kara hian engemo a om hian a hringal tlatani nu in afa tia chi ka anchunga thil thleng hria thi nu fing ti dan ani rengani ma sha ti chuan nu I katimya lawanya o kati takta puma alo chhuaka engti zia mo thingi lo ekamo enge omzia aron ti hu a shwaya chuan ain rot hunani ti a hringala taktakana in bol fai ma than ti tlak lok ka du wangania heya phal lo chung sheipui ka zonga kalo ek mai ni e ati a athing e sa chu arem thamol mola sheipui chu alak na chuan avada le ngala in bol tur chuan bathroom lama luta a an chung kwa chuan makan ti hle a an thing tum som chuang lai chu anin bol chungin alo ek zo vek maya ne so hian ti hle a puma chuan mi thatak chu ani chu an chung ko ngai dan che ani zanria chu ma sha ti chuan abot sai mola ni lai ni ani awangin zan in khom an du a ma sha tin zanria abot sai chung chuan shwaya le puma achu an lo ti dun thunga pikimi chuan boipa hei kan pe de rania o kan lo phei puma chuan chu ei lai chuan hei boinu kanin hnuai hi lwa mai se ka ti deu arwakin kan da ringot thowa in sang lwa lo mai se ka ti deu na a ma se ma hian tum tlat si a pikimi chuan a thango tang chu boite hi lekha azir pui theyanga chuti lai tak chuan shwaya chuan hriati chu awamela ma hriati chuan alo en ve lai takani si an lai le ta viau mai pikimi hian afanu hoi her hi aman thiam chan an mi khwal pa nen hian anin mel le chin ti hi a hretlat enga te lul nge a chat lawang ni afanu duat ani a ate te atanga enkol adu zong le du lo zong tleng a shat sak vek kha ani tuna a hoi her danglam ta thu thi engtin nge a shat lo te lulang ni puma in chung kwa hi engza cha nge ni e animo heiti hian ka thian nu hi chu ishe thowa fa hi pathum kan neya mi pa pani le he boite hian ni a upa ber la ruat sang hian nupui anei ngota ma kha azir zom talem lawa solai kan khokon lai dewa son doran siam ve a anupui so alo sum dong mi phiana fa pakhatan neya anau chu lalngur ani a ani chu tuna hian mzu hostela khwan a omme ka ma zirmek thunga hei boite kan tile mai china vanal shat pui hi ani le maya ani hi class 11 zo ve cha in kumin hian class 12 azir thungang in nau pang turani hi shwaya boite hi tuition pero o boite exam na a letter mu ho kha loman a chin tiro afanu chu amel rala afanu mit meng lai lutuk chu amu mai lo ameng tal tap tapa ka du teu lo I du le nang man la ro e khai keite chu I u shwaya hian tuition min pe du lawang an nui hota a puma hian boruak aman che pani kalau in ruah mandana chuan naktu khian ka in lua tur chu kan ti fayanga chuan atuk le hian aizol lam ka pantla anga kar le lama karon chhole ang kalau ti deu ole a thapya nang ma se nang ma chuan a boy thla kang a hei
nukimi omalom mei chedang pakhat in hlo tur om se atok mayang naktuk chuan kan man lawang a tlailama kan leipui tur hal kan tum deuh si boite I chhiarnu chu enge ti ang o in chung hol fai vel chu nulati om takani a I chhiarnu nen in sar lua tur chu in hol fai pui do nem ni ka shelo le in khom pa in kalo zo tang azanre e kham chuan ma shati le anu chu in khom turin anin siama ma shati chuan anu kal sana rin sangi avasoma alo in siam zo to a chun lam chan chin an soya in khom tur ma ni se an nui ring dun ngei mai achang le kalpa chuan in sik duna puma chuan zial chu azu khuveng venga shwaya ne na chuan ziali zuve em o zu zeu zeu hei ka nei ve e hei hi zute atuania vai ho zial sa hi chu tuilo bur ukri manam hei hi zong atui ze kanya nu I hanzial sakte chuti lai chuan pikimi chhiarnu pirovi alo luta chhiani iman tu em kan thuam chhiani po thupui hong turin nilengina inbuat sayan ti chu e local ro hei kamana ni mai e heu hei khoilam khwal nge ni le tapika nangni hi zong khotlang shwai tu ti taka khwal lu tate khwal lu ti te in ni ringot mai a lo thute hei boite zirtir tu pa turani e shwaya chu awachi baya pirovi chuan ka hmu to hnui ningat mai ni e hei kan in hmu chunia lom an nui hota a puma chuan in lenga neya shwaya chuan phone a khoya ziale kuwa kawalamange e wa hoi khothong ro ma mate dor po chu watlo la dora chuan an nga la wazong chuak takte ruat sa nga ni kha ni e kawate chuak ange in khom bang chu an ron phei hloma shwaya chuan zonruk ane nge mai ma sela mulo a phone chu aron khur char chara pick up nge ngai chi ani tlat uluk takina killama chuan lava bia a ruat sanga te dor lama chuan let le a ma shia ti le rin sangi hanlo oma ruat sanga chuan phone chui mangtheye kan khwai signal a cheria wa kan ina so chuan a thatho mai ma shia di chuan changchu alo huma jing me tur chang hi sialdewa chuan kalo la ange e naktuk chuna po kan mamu ang changtui chi kan nei lo chuan mun phia a min vodu mai te hian lo omange mami rat sanga nu pui chuan nau oi pa chuan polythene lo pe a atui deuh tur chu alanwala rin sangi le ma sha ti chu an lo in mel ngara kan lo wa ho ang ti in an chuak dun ta daya rat sanga nen chuan an la ti a college an kalain mun khat an local china lo ni an innel ta phiana ati ti ko tlanga mami chu alo da ka college rap ve zuai ani awangin lo in soilu phet atum ve chala rin sangi chuan chat in mi khwal pa hi ka du tariaw mai amen ka ti e izaklo dinga na siangi o ui ha kan sar tur ni boxi ma sha di chuan a soi ngam lo a chanu in soi mai chu hwai sen hi ati bi khop mai adikalom an mi khwal pa hi dang lam na takane angai na chan tlat inan thlenga apa chuan in leng alo la neya I u shwaya ron mu em o ma mate na om boite ron hopui tur chi alom adu don ngot em ni kom thlang pa puzik puya pati ti thiam khabesep swal ngai lo alo oma aron chong veta ma se shat pui hian angei tlat nupuya nga to e malom boyi bi khwalte chu han inti ta tu em maila a chani mai mei che ho zong atira min han ngei phota anuwa min du le ema mi inan ron inti ta tu ma in lo ta chei top ro kam ding te chu chwa mi ni nga lo chuan izak lo itiroka nakina mi nan chu sakang chenge boite polo nu la chan nyang a hoi heradang lamta annui dara lalapa even swalve a chap chepa bike aron ri a pikimi aron luta anunga shwaya alo lut ve ngala lal anu a chap chepa engti ziange zika in lo fiam le pikem ni shwaya chuan a changhon chu do kana chuan ada a ma sha ti lo tumbur chu awamela ma sha ti chu alo chek le chai to a an thu soi kha aruk tak chuan tha ati hle tho room shan ve ve a chuan in thak turin an nu fal chuan an lut ta a
puzik puya phok achuak chanta khoi mo kan kam ding pa chu I han insat ka kang myang shwaya chuan achibai ve mai boka amel le atong kamachang chuan ami zia tur om chu a she thiam hal maya kan khoro pui lai le nula te mel that lai taka kam dinga iron om ngat mai chu o ka thik rum che ka ti e khai lau thong reng su ke ve te lul hian phai va pui yang a mel tha po mu ila chan tha ba ka chwale leilonge yaw bohi pa he kan na va hi a chon chai tlaw ve fu mai lam thai pui takhi kana priaw mai ka ti ke ve hi zong oi thang pa khochuak ve lem si a thlu khi zuhan thiam hlei theilawa oi thang pa khwa ini ngai chuan zan lon puk le mual nuam I chuan to ngei don chu a e khai in ti ka she thiam ngut nang loma pa aki han thak te u ma sha de chupin dana chang chuan aron chuak che a alang thar sar mai nula lian lampang ani bok nen a in che na hi ain me hlia hian a shat bi ka tlangwal tam tak te swang to ani renga tlangwal chang ni lo pa ho hlei hian an thlir ning lawani nula mel tha nu nap mai ani anu hi sai lo ni in apa hi pachuaw ani thunga mel chelu lul zet ani ve reng puzik puyana lo mu chuan I hiaw chung tin le rinaw I moi hluane tia an fak zeu chuan an nui ho ta hama bohi thingpui han chuang te le hei ipazi ka arak chul to ania atui chi khan o ma sha ti chu chau kalama a pheya thingpui lum tur chuan lam siamin shwaya po chau kalama chuan a phei ve a I Chhiarnu chu naktuk chuan man do nim ka shil nge ya ma se ka zak e ti charchara a ho e mai min bo thlunok nok te pon omalom soito su avachia khum zewa amit menga in tonga soifia hlei theila hlimna hian ma sha ti chu atuam vela a boruak chu tun ma a aton angani hau lo a hlimani idu du huna min bo bet theyang ui soito su nang mai ni kha tinge min lo chana ka lo chan lo che ini tudona sin min tluk tir mai ta che ma sha kadama ka omve chung hian na lola kadu ani engma intina lo chesela kadu ani ma sha ti chuan ketli chuamela thingpui chu aso bora ma se off chuang lo chu mi khwal pa thu soi chu aril ruwa athum tluk mai ma se ka inrol lo na turani a iril ruwa thil danga omani chuan min shil don nia I mel hi kamita hian ami khwal mia lavania an ngoi dun wangwanga ma sha ti nuron pheya boite ofro engtiziange ni vengvenga ma sha ti chu a har zoka ala so chalo diwa ma se kan ofange boite khatiang so chalo ani chuan gas kan wa he du om ve o alai hle mai ain thiam lo viau nge engtin nge abula thingpui so rengkha a hai theile nukim naktuk chuan rin sangi chu aman don ani ome avati zia ve o boite nenin pathumin in lautify thei mayanga apa hian serwana da tur chinai thi khu alada nuk dewa ratsanga po khan karon puyang chemin ti a mama chu aman vengu donem moni o thingpui chuma sha ti chuana siama sitting room lama chuana soi pheita a puma ti chuan TV an lo ena zonet zolbuk an lo thlira a thingpui va semlai tak chuan TV fakna pakhata chuan shwaya alangtlat a mai lo buzika boipa khi ente kanna wakhawa angve aningat mai kati yaw awa ang takve ani don nge khi ma sha ti chuan a thingpui sempa chuan TV chu amel veya ani chiang lutuk ama nge ani apa te ho chun phul hluta boi rontir pheite ka soiwang mai khan I intita tu tariaw puzik puya chuan ati a azak lutuk chu asen tron thei hala chokalama chuan a pheiwata ron pheite an ti anu chuan atu chu mo keima mo ai shwaya chuan sitting room lam chu apanta a zo na shang an lo zot nuala an zo na chu thatak zelin changa ma sha di chuan room lam apana khuma chuan amuwa a phone chu khoi mai maya shwaya aril ruwa a omthuta FBI a chuan vanlal shwaya ti chuan zong hala aron lang cheu shwaya chu amungal nala athalak te chu a ena aril ruwa
kadama ka omve chung hian na lo la ka du ani engma in tina lo chesela ka du ani ti chu athum tlut tluta thlaka en pa zela chu nula chu hlim veng veng ani I hiaw hei hi tunge a phone chu thlau chep thlaka shwaya bulading nula chu ama awang ve ma si thlaka mi chu mel tha in a changkang zoka I mel hi kamita hian ami khwal mia lo a hre chuak ngal he nu hi tunge bung khatna atop ta e